Sibevek ule voina chuanin Bawihtei te unau bazara kan hruai dawna an thawmhnaw leiturin bazar puiah kan kal dawna apute hianin an thawmhnaw leina tur pawisa min lo pe a chungah khan kan lawm em ani tih ka rawn sawi duh a Bawihtei te unau hi an van nei lutuka apute te anutei te hian an duat em ani te hian tichuan hei kan kal lamah chuanin basin kan han chuang ve nge ya atir lamah kha chuanin kan kal tlang kan thleng phei thei tura kan ngai lain Bawihtei a ruya ramhluna kan chhuka ramhlun atangin ti hian two wheeler taxi in bazar pui lam kan pan le ani Bawihtei hi four wheeler hi achuang thei lo shima toite te a po hian a rui ti ngal zel meya anau zawk hi chu ani le mi alawa anau hi chu kan chuan puya thui tak kan tlekal pui po hianin a rui ngai lo shima a u zawk hi a buai thlak thei lu tuka bazar pui chu an lo to chan to khop meya bazar school no pang voin hi Bawihtei te school la chol lo na an zirtir tu anu a bora lawangin an school an chol hlo maya ti chuanin school chu an chol tak tak ma a bazar to tak tak ma a bazar pui vat kha kan du awangin voina han kan kalpuya ama sabera chuan boot a du awangin boot kan en puya tuna kan dor kan boot en na hi MS shoe store TLC market ami kha ni a kongpui changin hnuai lampanga khan jaron chukhlak anga ya RD Goldsmith bulchi a khan ni a hemiti hian an titlom em a tuna abun lai po hi sangkha jali somnga antia sangkha jali in min pe a bazar pui in local chuanin an mani hin lo dor ve cheu don ya en an pheikhawk nei te hi amoi hlom em a in du zong te omani chuanin mundang a in an titloma hemidora hian Bawihtei boat mai baka anau grace Sunday pheikhawk tur kan lei boka sa azariat somnga an ti kha kan du zong takalo oma azariat somnga man kha kan la a adang po hi sangkha jathum somnga sangkha jali sangkha janga manani hloma mundanga sangkha zariat mante ni tur angkha heta chaw sangkha janga te sangkha jali te ani ania bazar pin local chuanin in lo dor ve nge donia Bawihtei hian hemi boot hi du tlat maya a size kha in 29 kan ti khanin atok cha le kha chu a thang lai te ni sia atot le vat kan hlau sia size 30 kan la saka size 30 la kha du ang khanin du ai khanin alo lok le sia amai ro chu thang lai te an ni awangin size 30 chu lok ti de tak chung chuanin kan lak sakta a TLC market kan kal zon hu chuanin Shanghai bazar ra khanin kan kal ve a Instagram ate khanin an page te kha ka follow a kan envel khanin an nei nal kha ka ti hlom lutuka pheikhok le thomhno no pang thomhno te kha an nei nal ka tia ti chuanin han en turing ka han kal ve a amun kan thlen po khanin alo nal hlom khop maya abikin no pang te piang hlema changa hei kum khat kum ni kum thum chho hak borvel kha an lo nei nal hlom khop maya kan kal lai ta kha chuanin alei hol kum rukum sari borvel hak kha du ang khan du thu sam khanin alo chhalawa ma se alo thleng le don an tia alo thlen le ma khan kan lo kala chuman chuanin Bawihtei an July thomhno tur kha chu kan du ang zong tak kan hmu lo awangin Shanghai a kha chuanin kan lei le lawati han pheikhawk te po hi an nei nal em a amoi hlom em a aman te hi atlom box sia mundang ne na hi po hi mundang ne na han compare chuanin atlom in a thabok ani kan han engkwala a size te kha kan du ang kha a size kha lo om to hlom lo awang khanin hei po theta bo hianin pheikhawk chu lei lawin kan kal san le a kan du ang zong tak kha size te osu te chu om se chuanin kan lei tur ania kan du lutuka amai ro chu setlai amun kha atlom awang khan mi tam tak khanin an bora an leya nangni po in du nge bazarin tumani chuanin amalam ama the ang ber khanin kal ula bazar ula ka du a chan chu size te lo kim
rim to lo chuanin tlom sia awi om lu tu kani ti chuan hei Shanghai bazar chu ka han chhuat san le a ti hian khila Israel Point phei vela no bang thomna zorna a khanin Bawihtei thomno tur Krismas thomno tur chu kan endona chumi ma chuan hei tia kong sira in phawa hianin stockings kan in sakdona stockings ho kha alo te vek to la thafu si khanin do ai khanin alo toy to hloma chu van chuanin Bawihtei stockings tur kan in sakle meka stockings kan lei zo chuan Israel Point phei vela khanin no pang Bawihtei i Krismas thomno akor tur kan en kwal le a thomno hi an lo la thlenghlom lova duain an parcel te hi aron thang raya an du ang huna aron thleng thei lawa an kho ithla om katia hei Christmas don kar first week second week vela po an parcel te aron la thlen thei lawa wang khanin du ang pon in shal thei lawang ti ala om khop mai Israel poina kan wa kwal nu chuan MC lama kan han chawa Gracie hian puak be reng kha alo nin to deu awangin ti hian kan han chua ha chol pa in awak kwal zot zota nuama ti hle mai mai ro chu akut te hi ina kan ho vele fai takin kan sil fai sak le ani ti min lo shat pui ula mun shan shan kan wa kwal to nuwa Millennium Center kan kala dona kan dor mu meki Big Little Vogue Kids ti ania Instagram kan Big Little Vogue Kids ti in an oma in an page ti kha in lo en sakanga thomnu an nei nal em meya anni hi Millennium Center second floor C43 an oma video in muang hian Bawihtei talian hemikor hi a brown a botai dum hi kan lak saka amoy kan tia heya thomno an nei sial em ya phekhok lamla du thu samin an nei moya anni hi doran nuam em ma biak an nuama du angin thomno kha in du zong tak te kha a hak chin thei veka in lo dor ve cheu don ya
Krismas boruak aron in her chawa pon chwate pon nam to khop mai hei zar kot phei lam pangpo an lo chei moi na sa to a han kalvel te anuam to khop maya alung len thak bok sia Vawin ta na kan bazar chu kan du tok phot mayanga grace hi apute a bok chuanin a kor tur aron hondo na wangin a kor tur kan lei saklawa a phei kho kan lei saka u hi a phei khok le a kor kan lei sak boka stocking store nen tizong kha Vawin na tan chuan lo ni ri phot che ka video te min lo thlir sak thin tu te in zawai chunga lom thu kan soya video te min lo thlir sak le zel turin kan som chewa Krismas le kum thar lo thleng tur hi lim le lom taka in man theinan ka du sak na sang ber ka hlan chewa Krismas le kum thar chi bai vek ule The evening drips like honey, oh, so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight.